Thil makle hlauhawm Lawrkhawm episode 23 in mi du sak na zara subscriber po sanga lai kan lo tling ve tareng maya ka video te min lo hlutsak to tu te zong zong chunga atharin lawmthu kan soile duwa he video lo en thin tu ka channel la subscribe lo zong zong te khongai takin min lo subscribe sak ve turin kan nge non le du chu ani e kha kan ti ho po hi an in ang lo em maya a then chu mi te na lem lo chi te le a then te chu man ruwa te controla mi hring te hial po tina thei anga ngai an ni heng ho hi in luwa to lo le in rang kan tia lo che thin te hi an ni tlang pui ani heng thla sual kan ti ang ho hi sap ho chuan poltergeist ti in a ming an vo nge ani youtuber narf paranorm in ti chuan in ro san to mun hi atlowa mitam takin he in hi rangin thasual takin a chen chil ni in an lo soi fo to thin ani hetiang thil thlen to na mun ani wang hian narf paranorm hian alo tlo chak chin thu a soi nge ani hetia thla ala kwal reipo an la om lo tia chuan thla chu aron chetran ta ani an ma lok chuata cher chu khoi che tu om ti hriat tak chuan chuata chuan atol kwal chiam tamai ani hemi atanga hun reipo aliam ma chuan an bul hnai kong khar chu aron in soile ta chiam mai bok ani engthil chunge ni ti chuan kong khar lam chu an va pan hnai le a kong khar chu het takin pon lama chuan alo in kaltlat mai hi alo nia hetia an vakal hnai chu kong khar chu ama aya na sajok ma chuan aron in soile ta chiam mai bok ani hetia kong khar in soi are do chiat tia chuan in hnuai lama chuan thom dang alo om le nga la en chiang tura in hnuai lam an pan do chiat tia chuan thui po angkal ma chuan in chung kong khar nget taka in kal kha a in hong ri throi lai hi an hrele ta ngal maya in chung lama chuan chhole ngalin thil om dan chu an han hu chiang le ta ani eng thil chia chuan nge he thil hi hong ni ta ang le in chung atik an ti chu an han ena ma se engma mu tur alo om reng lo ani mi ten he in a rang ani tia an lo soi kha thil tak ani mel khop mai he thla lo cheng hian chen pui tur adu vak lo a ang khop mai ti boi tam lo a thazok ma mai thei ani than mual mun pakhat than mual rang an ti hi exploring with Eric an ti chuan atlowa he thil hi mars ni somthum pakhat sang ni somni maya thil thleng kha ani jing lamdar thum bor vel chuan Eric chuan he than mual re rui mai hi afang kola than lung phena thla ni om tak chelo chang lowa lo ding hi alafua ma se ama hian amhu lo ni in alang anhu lama a en let na lama amu ve chau thu asoi nge ani hetia camera alek kwal hian alo la fuwa thil pa ngai lo om ve mai chu ni se chuan thlan lungpia chuan lo lang le tur ani lain he thil hi alo bo dei to ani thil pa ngai tak ani lo ti chu a hriat thei mai ome thlan mol kan ti te hi chu hetiang lam thil che du na hi ani ve du deuh hrim boka thlan mol te hi chu eng thla ma po om lo ma se arab om sa ve hrim ani YouTuber lar tak pakhat exploring with Denny in ti chuan he video hi April sang ni som pakwa khan mu thei turin a pho chuaka zan khat chu Denny chuan in ro san to hi afang kola room rang te chu fang kualin indo pui pahnih na hriat rengna
war memorial plaque te chu thla ala kuala hetia indona a nunna chan te hming a thiar lai chuan thomri hi hria in thom omna lam chu awa hoya thom omna lam awa hoi phei chu kongkhar phen dar thalang atang chuan thla nge mi hring nan in thuama in thuam lo thli reng tu hi awa mutamaya bakleng chuan atlan cheta ngal ani hetia building pon atlan chuak tia hian alu na building chu thla ala kwal lea hetia thla ala hian in chunga chuan thla ni om tak loading reng lai hi ala fu lea ma se he thil hi a video ai en le nuwa chau a mu thu a soi nge ani room chunga chuan thil mu nei nia in hria in a camera a han zoom chu parda phe na tang chuan nan chuan alo bi lai hi a han mule tamaya hetiang thil a mu te hi ana mai lo em awangin zel talo chuan a ken santa ani he thil hi atak ani nge angem ti chu hriat a har sa hle maya ayanga po chu lo ni se thil nel om tak zong ani mel lo khop mai kumza thum liam ta a khan roman mai chetlei rol pakhat santa innocencia emo saint innocent tia anwa chuan katholika in pe kadua amai ro chu apa chuan alorem ti hau lo maya heti chung hian nan pakhat chu bia in catholic chu azom ta thau ani heti catholic azom nu hian an in lama chuan hole in apa thinrim lutuk chuan chemte la in anunna alak sakta ani catholic sa khuaring tu te chuan martara ngain wex manga arwang chu vong tha in mi te mu thei turin Guadalajara Cathedral Mexico a da ni in mi te ngai hlut a hloin tlo tu po an tam thin hle ani he martar mi thiang hlim hi tourist tam takin tloin a thla te an lana sa thin hle ani hetia tourist pakhatin thla ala chu he meichia kum tam tak aboral nani to si kha amit aron menglai hi lo lafua he thil hi atak nge ni in alanga mi te makti a hloin ati hril hei hle nge ani nang enge ingai vedan le atak ni thein iringem he video hi mars ni somni sang ni somni thamasa mai khan spooky link sin ti chuan YouTube lama ada luta asoidan chuan ano telem dol aming moli tia akau chuan zana amu hilai te chu ati har thut thin thu te soin ano telem chu thla engthil emuni hian a chen chil ni in asoi hetia thil asoi athil ken lai no telem lama awathe phei chu he no telem hian akut chu lo ti che in athil the pheina laka tanga lo inven tum ni om tak chuan he no telem hian akut chu arom phar chuak lai hi awam hutamaya he no telem hi thil engamo tak chuan a chen chilani ti ati chiang khop mai ai jese in ti chuan zan khat chu achung rila lau nana sa takin atuam thu soin hetia camera lam hoya thil asoi mulmul lai hian anung lama milem chu ama lama chuan zoi muang chuan aron in her ta trial mai ani he milem lua hian tha alut nge niang hetia he pa in nasatak maya lau na anei mai hi anung lama milem lu lawin hernian hian in kung kai na an nei thei mayangem thil mu le hriat nei lo ma sela heti tak maya hlauna anei tamai hi thil engamo tak chu a omni in a hriat ani
mi hring te hian thil hmuh nei lo mai la engemaw chang hi chuan kan hriat na sen sian thil dik lo a om ti hi min lo hriat tir thina chu tiang chia chuan ani po hi a om ani ve mai lo mo nge in ti dirna satli azok ni ang le he video hlui to tak hi mars ni som pathum kumsang ni le pasari dei to a khochak lam Indonesia hmuna thil thleng ni in a video quality po hi ala thawak lo nge ani thian za ho chuan hostel nge dom ni om taka hian in kom hovin an zinga pakhat phei chuan guitar hi a per nge ani thla la tuin thla ala kwal chuan parda zar inkara korfual varha kalyam lai hi awa mutamaya a thian pa guitar per chuan a thian pa mela chuan thil dik lo om ti hria in pon lam an va en chuan he korfual varha hi alo om to reng lo ani heti hun lai hian in ti derna ti vel hi ala larwak lo mai theya chuwang chuan he thil hi atak tak ani thei mayangem Wan. Hei, kat luar ada apa? Kat luar. Tengok. Apa lah? Tengok ah. Tiêu ơi. Gampang tengah malam macam ni pula. Apa? Tak betul. Apa lah? Aku nampak dia lah. Mana? Aku nampak benda putih salah ni.